Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu CVL Ruata. CAB duh lohna lantira Assam-a nawrhna huaihawt a ni chungin Mizoramah mipui nitin mamawh dah khawl dinhmun a la chhe lutuk lo. National Highway Number 54 na kawng zauhna tura a kaihhnawihah mi sanga 69 hnenah zangna dawmna cheng vaibel chhe 727 leh nuaih nga sem a ni tawh. Assam Chief Minister Sarbanand Sonowal-a chuan state mipuite dikna leh chanvo an humhalh tlat dawn tih a sawi nawn. Naktuka Assembly inthlan thawh lina vote thlak turin Jharkhand-ah ruahmanna engkim peih fel tawh. Tun dinhmunah Mizoramah buhfai leh tuialh thei dah khawl dinhmun a la chhe lutuk lo niin Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department hotuten an sawi. Vairengtea truck khalhtu pakhat kut thlak a nih avanga lirthei dan chah a nih bakah India Parliament-in Citizenship Amendment Act 2019 a pawm tak avanga Assam-a buaina chhuak mek nghawngah ni engemaw zat chu a nih tur angin Mizoramah mipui nitin mamawh a lo thleng thei lo a. Hetih lai hian Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Secretary Pu HL Rochungnunga chuan Food Corporation of India, FCI, kudam parukah buhfai a awm tam tawk rih niin FCI lamin an hrilh thu a sawi a. Tuialh thei lamah hian Aizawla tuialh thei hralh chhuahna hmun 13 ah tunah hian petrol litre nuaih khat singli sanghnih leh 300 a awm a, diesel chu litre nuaih khat singhnih sangsarih leh 600 a awm thung a ni. Vawiin thlengin tuialh thei hralh chhuahna hmun thenkhatah chuan petrol leh diesel duh zat zat a la lei thei a, thenkhatah chuan hralh chhuah zat tura lir thei a zira bituk a ni a, thenkhat chu hralh chhuak lo an awm bawk niin thudawn a ni. Petrol leh diesel khawl zat hi darkar tina danglam niin Supply Department Secretary chuan a sawi a ni. Supply Secretary chuan tuialh thei zuartute hi petrol an neih zat litre 2000 chinah hralh chhuah dan tur thunun tura tih an ni a, diesel pawh litre 5000 an neih chinah thununa khuah khirh tura tih an ni, a ti a. Hetiang dinhmuna an din chuan ke pahnih nei chi litre nga, car litre 10, car aia lian deuh te litre 30, city bus leh truck lai hawl tan litre 30 leh truck lian tan litre 80 aia tam lo pek chhuah phal sak an ni, a ti. Buhfai chungchangah chuan December thla pek chhuah tur chu sem a ni tawh a, January-a sem tur hi an la daih lo deuh avangin FCI kudama dah khawl chu naktuk thawh tan ni atang hian thiar tan a nih tur thu a sawi a. Mizoram chhunga FCI kudam paruk, Bairabi, Rengtekawn, Bualpui, Tanhril, Lunglei leh Lawngtlaiah te chuan buhfai dah khawl hi a tam tawk niin FCI hotute chuan an sawi niin Supply Department Secretary chuan a sawi a ni. Eirawngbawlna gas hi tun hnaiah sem a ni a, nimin khan trip 11 chu Aizawl a lo thleng leh bawk niin a sawi a, Krismas leh kum thar lawmna ruai leh a behbawmah harsatna a awm lo tura an ngaih thu sawrkar thuneitute chuan an sawi a ni. Lawngtlai District Transport Department-in lirthei document fel lo leh a khalh tu dan bawhchhia te ngaihna thiamna awm lova hremna hapta an hman chu vawiin Pathianni hian zawh fel a ni. No Tolerance Week hi thawhtanni atang khan hman tan a ni a, Lawngtlai khawpui chhunga lirthei ten an paltlang tamna lai hmun hniah kar tluana duty indaihin lirthei kal vel te enfiah sak thin a ni a, danin a phut ang lehkha pawimawh nei lo lirthei leh a khalhtute chu ngaihna thiamna awm lovin an chungah hremna lek nghal zel a ni a. Chanmari Square leh Mizofed Filling Station bulah Transport Department leh Police te an duty thin a, he hapta hman zawh hnuah pawh hunpui lo thleng tura lirthei chet sualna a thlen loh nan ngawrh takin duty chhunzawm an tum a ni. Lawngtlaia kan correspondent Lalngheta Raltein Lawngtlaia damdawiin pathum te atanga thu a dawn danin kumin January atanga vawiin Pathianni thleng hian District Hospital-ah lirthei chet sualna a hliam 900 an enkawl tawh a, Lairam Christian Medical Centre and Hospital-ah 34 an enkawl tawh a, Christian Hospital-ah lirthei accident avanga admit 24 an nei a, kumin chhungin Lawngtlai Police Station-ah road traffic accident case pahnih ziah luh a ni. Lengpui tum hmunah tuna thlawhna thlawk mek pahnih bakah Indigo Airline leh Alliance Air te lo lut tura indawr mek a ni. GAD hnuaia Civil Aviation Wing hotute hnen atanga thudawn danin tun dinhmunah hian Lengpui tum hmunah Air India leh Go Air a service mek a, he mite pahnih bakah hian Indigo leh Alliance Air hi dawr mek an ni a, Air India thlawhna te hi Aizawl leh Kolkata inkarah a thlawk a, Go Air thlawhna te hi Aizawl leh Kolkata bakah Aizawl leh Gauhati inkarah a thlawk thung a. Lengpui tum hmun leh Terminal Building hi tih changtlun tuma hmalak mek a nih thu Civil Aviation thuneitute chuan an sawi bawk a ni. Silchar, Aizawl, Serchhip, Lunglei, Lawngtlai leh Siaha pawhtu National Highway Number 54 na kawng thuang hniha sialna hnathawhna tur kaihhnawihah mi 569 hnenah cheng vaibelchhe 727 chuang zangnadawmna pek a ni tawh. Land Revenue and Settlement Department hotute hnen atanga thudawn danin National Highway double lane a siamna tur kaihhnawihah hian Aizawl District-ah mi 889 hnenah zangnadawmna cheng vaibelchhe 75 leh nuaih 21 chuang pek a ni tawh a. Lunglei District-a mi 1137 te hnenah cheng vaibelchhe 288 leh nuaih 91 chuang pek a ni tawh bawk a ni. Serchhip District-a mi 858 hnenah cheng vaibelchhe 34 leh nuaih 57 chuang leh Lawngtlai District-a mi 287 hnenah cheng vaibelchhe 60 leh nuaih 65 chuang pek a nih bakah Siaha District-ah mi 1098 hnenah cheng vaibelchhe 92 leh nuaih 95 pek a ni tawh bawk a ni. Chanchin thar hi All India Radio Aizawl atanga puan a ni. Assam Chief Minister Sarbanand Sonowal-a chuan state mipuite dikna leh chanvo chu a sorkarin a humhalh tlat dawn tih a sawi nawn leh. Mi thenkhat ten state mipuite chu Citizenship Amendment Act hmangin an tih thai a ni, a ti a. Assam mipuite duh dan kalin eng thil mah a ti dawn lo tih Chief Minister chuan a sawi a. Hemi chungchanga buaina chu inbiakna hmanga ching fel turin a sorkar a inring reng tih a sawi bawk a ni. Assam Chief Minister kaihhruai palai chuan Prime Minister leh Union Home Minister te chu thil awmdan sawipui tura hmuh thuai an tum tih kan correspondent chuan a sawi bawk a ni. Boruak muan awm zel avangin vawiin pawh khan Gauhati leh Dibrugarh-ah te curfew thlah dul leh a ni a, Dibrugarh Airport-ah pawh thlawhna veivah tir leh a ni ta bawk a ni. North East Frontier Railway chuan Ningani atang khan khualzin tangkhang 2000 zali phur turin rel a tlan tir bawk a, Transport Department pawhin khualzin tangkhang te thiar turin Gauhati-ah bus a tlan tir bawk a ni. Assam-ah hian CAB dodaltute leh security force te inepnaah mi pali an thi tawh a ni. Meghalaya East Khasi Hills District-a Lamdingri leh Sadar Police Station bial chhungah vawiin khan zing dar ruk atanga zan in dar sarih thleng darkar 13 chhung curfew thlah dul a ni. District Magistrate chuan mipui suk thlek mek dan thlirin curfew hi thlah dul awm a ngaih a nih avanga thlah dul a nih thu a sawi a. Zan in dar sarih hnu lamah chuan chhunzawm leh a ni thung ang. Naktuk Assembly inthlan thaw lihna vote thlak turin Jharkhand-ah ruahmanna engkim peih fel a ni tawh. Tun tumah hian District pali huam chhunga Assembly bial 15 inthlan a ni dawn a. Naxal te chet hluarna bial ngaah chuan zing dar sarih atanga tlai dar thum thleng vote thlak a ni ang a, bial sawm dangah chuan tlai dar nga thleng vote thlak a ni dawn a ni. Jharkhand Chief Electoral Officer Vinay Kumar Chaubey chuan Inthlan buaipuituten an duty na hmun tur an pan tawh thu leh vawiin chawhnu khan mahni awmna tur polling booth theuh thleng tura tih an nih thu a sawi a, venhimna tha tak ruahman a ni, a ti bawk. Hetih lai hian Jharkhand Assembly inthlan thawh ngana a hnuhnung ber atan ngawrh taka campaign leh tawh a ni a, tun thla ni 20 khian vote thlak a ni ang. India hmar lam hmun hrang hrang khawvawtin a hmet mek a, Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh leh Uttarakhand hmun engemaw zatah ruah leh vur sur chuan khua a ti vawt hle a ni. Delhi, Punjab, Haryana, Chandigarh, North Rajasthan leh Uttar Pradesh te pawh vawiin khan chhumin a zin hnan chuk bawk a ni. Himachal Pradesh-ah chuan tun hnaia vur leh ruah tam tham taka sur avangin khualzin te chu vur tawlh palh laka fimkhur tura hriattir an ni a, vur tawlhin kawng a hnawh thenfai hna PWD ten an thawk mek bawk a ni. Chanchin thar puan tih tawh hmain chanchin tlangpui CAB duh lohna lantir a, Assam a nawrhna huaihawt a ni chungin Mizoramah mipui nitin mamawh dah khawl dinhmun a la chhe lutuk lo. National Highway Number 54 na kawng zauhna tur kaihhnawihah mi 569 hnenah zangna dawmna cheng vaibel chhe 200 727 leh nuaih nga sem a ni tawh. Assam Chief Minister Sarbanand Sonowal-a chuan state mipuite dikna leh chanvo an humhalh tlat dawn tih a sawi nawn. Naktuka Assembly inthlan thawhlihna vote thlak turin Jharkhand-ah ruahmanna engkim peih fel a ni tawh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.